CM candidate zingah Lalsawta a hausa ber. CM candidate zingah Lalsawta a hausa ber a, Mizoram inthlanpui awm turah political party pathum, Indian National Congress, INC, Mizo National Front, mnf, leh Zoram People Movement, zpm, ten Assembly bial tin an chuh dawn a. Candidate ten affidavit an theih luh a a lan danin party pathuma Chief Ministerial candidate zingah INC CM candidate Lalsawta a hausa ber. Mla inhlanpuia candidate ten nomination affidavit an theih luh a a lan danin party lian pathum Chief Ministerial candidate zingah Congress party CM candidate Lalsawta a hausa ber a. Rosum khawih laksawn theih muvei bul nuai 32 sanga hu leh laksawn theih loh i muvei bul cheng vei bel chhili leh nuai 73 singa hu a nei a, a vai belhkhawm chu Cheng vei bel chhinga singa sanga hu a tling. Rosum nei belhkhawmah Lalsawta dawttu chu zpm CM candidate Lalduhawma a ni a, cheng nuai zali hu a nei a, chungte chu laksawn theih, cheng nuai za hu leh laksawn theih loh cheng nuai 300 hu a nei. Affidavit-a tarlan dan chuan CM candidate zingah mnf President leh Chief Minister nilai Zoramthanga'n rosum a nei tlem ber a, laksawn theih cheng nuai 65, Chingsarih leh Sangruk hu leh laksawn theih loh cheng 160 hu a vaiin cheng vaibel chi hnih 25 singsarih leh sangruk hu a nei. Pawisa nei zat kuta kawl mek leh benga dah bik tarlanah chuan zpm leader Laldawmman nei tam berin cheng 89 sangsarih 838 a nei a, mnf CM candidate Zoramthanga'n dawtin cheng 32 singhnih leh sangruk 162 a nei. MPCC President Lalsawta chuan cheng 20 singli sangruk 964 a nei thung. Heti lai hian party lian pathum Chief Minister candidate te zingah hian inkhata an chenpui an chhungte nupui leh fate rosum neih zat tarlannaah chuan Congress President Lalsawta te chhungkaw an hausa ber a. Rosum cheng vaibel chhe ruk 80 sangriat 578 hu an nei. Mnf President Zoramthanga te chhungkuain rosum chinga Singli leh sangkhat 245 hu an nei a. Zpm CM candidate Lalduama te chhungkua chuan cheng vaibel chheli 30 singriat sangriat 226 hu an nei a ni. Chief Ministerial candidate pathum te hi kum 70 chung lam vek an ni a, a upa ber chu Zoramthanga niin kum 74 a ni a, Sawta chu kum 77 a ni a, Lalduama chu kum 73 a ni. Aizawl South One candidate te hausakna. Aizawl South One candidate zingah hian Rajya Sabha MP K Valalvena a tel a, bial ngaihnawm pawl tak a thleng ang. Candidate te pawh hriat hlawh tak a ni deuh vek. Aizawl South One candidate te mimal hausakna affidavit an tarlan dan. Lalngaihawm Mapacho, AAP, Khawichet theih, Muvei bul asset, pawisa, lirthei tlereuh leh a dang te. Cheng nawi riat sanga 700 hu a nei a, khawichet theih loh, immovable asset, ram, in leh a dang te ama hmingin a nei lo. Zosangliana, Independent, khawichet theih, movable asset, pawisa, lirthei, tlereuh leh dang te, cheng nawi 19, singkua leh sangkhat 579 hu a nei a, khawichet theih loh, immovable asset, ram, in leh dang te, cheng nawi 20 hu a nei. F Lalremsangi, bjp, khawichet theih, movable asset, pawisa, lirthei, tlereuh leh dang te, cheng nawi 148, singriat sangriat 336 hu a nei a, khawichet theih loh, immovable asset, ram, in leh dang te, Cheng nuai 85 hu a nei. Valal awmpui, Chawngthu, INC, khawichet theih, muvei bul asset, pawisa, lirthei, tlereuh leh a dangte, cheng nuai 37, 2 sangli, 57 hu a nei a. Khawichet theih loh, imuvei bul asset, ram, in leh a dangte, ama hmingin a nei lo. K Vanlalvena, mnf, khawichet theih, muvei bul asset, pawisa, lirthei, tlereuh leh a dangte, Cheng nuai 69, 3 leh sangkhat 517 hu a nei a, khawichet theih loh, immovable asset, ram in leh dangte. Cheng vaibel chi khat leh nuai 20 hu a nei. Lalsawivunga, zpm, khawichet theih, movable asset, pawisa, lirthei, tlereuh leh dangte, cheng nuai 27, 6 7 83 hu a nei a, khawichet theih loh, immovable asset, ram in leh a dang, ama hmingin a nei lo. Cheng nuai 90 hu a nei. Aizawl South Two candidate te hausak dan, October ni 24 kum 2023. Aizawl South Two bial hi zpm bial ni mekin candidate hrang hrang te affidavit atanga a lan danin sum nei thawkhat deuh vek an ni a, helai bial hi Mission Veng leh a chhehvel ITI lam thleng huam a ni. Bial sawi thiam har tak hling tura rin vak loh an lo thlin khut tawh thin a ni. Aizawl South Two candidate te mimal hausakna affidavit a an tarlan dan, Doctor Lalmalsawma, INC, Khawichet theih, movable asset, pawisa, lirthei, thlereuh leh a dangte. Chengnawi 140, 10,300 19 hu a nei a, khawihchet theih loh, immovable asset, ram, in leh a dangte. Chengnawi 95 hu a nei. Lalchhuanthanga, zpm, khawihchet theih, movable asset, pawisa, lirthei, hlereuh leh a dangte. Chengnawi 31 hu a nei a, khawihchet theih loh, immovable asset, ram, in leh a dangte. Chengnawi 150 hu a nei. H Biaklawma, Independent, khawihchet theih, movable asset, pawisa, lirthei, hlereuh leh a dangte. Chengnawi 7, 5,678 hu a nei a, khawihchet theih loh, immovable asset, ram, in leh a dangte. Chengnawi 50 hu a nei. Deng Hmingthanga, mnf, khawihchet theih, movable asset, pawisa, lirthei, hlereuh leh dangte. Chengnawi 28, 2,382 hu a nei a, khawihchet theih loh, immovable asset, ram, in leh dangte, cheng vaibel chhe thum hu a nei bawk. Aizawl South Three candidate te hausakna, October ni 24, kum 2023. Aizawl South Three candidate pali zingah zpm candidate Beryli-i a ra thei ber a, Lalpa chhiahhlawh intelkhawm tia invuah Zoram thar hotu pa ber Zaichhawna hlawn do dinna bial a ni bawk. He bial hi Aizawl hmingpu mla biala tunhnai chhoa sawihlawh ber pawl an ni a. South Tree lo bial tawhtu INC atangin Minister hlui KS Thanga leh a thuihhruaite zpm ah an awm a, chu chuan South Tree politics pawh a tilum thar hle. Chumi boruak kal zelah a then mnf ah an lut leh a, inbeihna pawh a sang chho viau niin a lang. Aizawl South Tree candidate te mimal hausakna affidavit an tarlan dan. Beryli Vanneihsangi, zpm, khawihchet theih, muvei bul a chet, pawisa, lirthei tlerawh leh a dangte, cheng nuai khat, 20 sangriat, 501 hu a nei a. Khawihchet theih loh, i muvei bul a chet, ram in leh a dangte, ama hmingin a nei lo. Rev. Doctor Zaichhuana hlawh do, Independent, khawihchet theih, muvei bul a chet, pawisa, lirthei tlerawh leh a dangte, cheng nuai nga, 9 sangsarih, 4 53 hu a nei a. Khawihchet theih loh, i muvei bul a chet, ram in leh a dangte, cheng nuai 300 hu a nei. Rosiam ngheta INC, khawihchet theih, movable asset, pawisa, lirthei tlerawh leh dangte. Cheng nuai 54, 8 3 192 hu a nei a, khawihchet theih loh, immovable asset, ram in leh dangte. Vaibel chhihnih, nuai 7 hu a nei. F Lalnunmawia, mnf, khawihchet theih, movable asset, pawisa, lirthei tlereuh leh dangte. Cheng nuai 48, 1,000 174 hu a nei a. Khawihchet theih loh, immovable asset, ram, in leh dangte. Cheng vaibel chi khat, nuai 51 hu a nei bawk. Ka channel te milo subscribe a, milo insak thin avang lawm thuk a sia. Milo insak a, milo subscribe zel turin ka rawn sawm bawk a che. Ka lawm e.